damdoi ina rai che tharau alung oi lovem ni ka thian nu te na ko om lai chuan kanu chuan mirun kola hei unu te in naw a ve deuh thuta iwa kalpui velo chuan aron ti a kanu te hian ma tang te to in ko om pui du thu lo seilok vek to awangin han hian ngam chian ni silova pe ilo zet man mo devin in lampan chuan ka hota sok soka ka in siam vata kanu te hi kan in bul me om an ya wangin ka in pe nu chuan ka phei ve me a alo la ve na lutuk lem lo an pa le ke nen kan pathum chuan damdo in lampan chuan kan chuak ta a an fa pani na tur ni a ama saber asin po in ahar sat lem lova midang chu kalnga kan ruat lem lo damdo in po dam lo tlem lai ani boka alo ruak huai mei hetiang thingtlang damdo in ang hi chu alun lutuk ngai lem lo lelam zong tak chuan akhwar thlak ang reng tho mai tailama po chuan kanu te chuan ala veina em lo tlak kan man mo lutuk nge ni te kan ti ta vel mai meya ma se zandar ko vel atang chuan na ati ta hle meya a om ngai po in om hlei thei to meu lo an pa chu nurse ko vina virvut vuta nurse ho chuan an ron vil de urang ti ngai na vak hrek lovi room pon lama thutna anda chuan in lama chung te chanchin hril pa in ka wat chuak de ya mi na tur thom hre reng chu nuam ka ti vak lo bok nen ka thode huai nge reilo te chau kala thu a ka thutna lai tak chu kan omna ka bin atang chuan avala ve dewa damdo in pon lam nei dewa ni thli athover vera damdo in chu afal bok nen thli thori ti lo chu are thare rei khop mai ril bet vak lo chung chuan ka hoi kwal rak raka damdo in sir tengki omna lama chuan mei che pakhat kal phei hi ka va mu a omna lam chu karen eng chuan a chun phachi alwa ma se ka va mu dan chuan raipur ne ngein ka sia kan te ro chu raipur an ve ka se silova makti deuh chung chuan ka en renga ma se tengki phena alu chu aron chuak le reng lo eng zon dewa akal lai khan thom na ring lam a in bel ne main ka sia engi mati tak chuan ka tim de ur le ngal ma se damdo intify ve lemo athokani karing dewa kan omna ka bena nars pani lutur ka ba murual chuan ka pan phei ve ngal vata kan te chu naw nei na lama chuan an froi luta a an thom chu ka re thei vek na a ka lu ve an phal lo wangin ka lo ngai chang renga rei tak po sang lem lo naw te tap roi ri kan re zuita a kan to huai mei pate chu ka ve en vata lim takin lo ni var rei lo te a nars pakhat chu ron chuakin e thatakin no te in ne a har lem lo khop mei in du chuan in ron lu thei to e aron ti a mei chiang mi pa ka lo ti vat nars chuan mi pa ngat le a lo ti ve thuaya an famasa mei chia ani boka an du thu sam angeya mi pa an nei le chu alomin ka patia po apur vut khop mai naw nei na ruma ka valu ve chuan no te chu alo pum fel der to a akisung reng bok no te in nutu nek tur alo nei si lo chu ate ve de urenga tui taka mut chu tumboi chi ani lem lo zandar som pakhat vela po damdo in chu are thathep thop le a naw ek khumpuan vel chu pon kan lo king tam vak lo nen khua alum thawa tengke a chuan suk tumin ka pom phaya kawathlen chuan nu pakhat hi alo in sumeka korhing lam ha in pon fen par a fenga anung lamin chonna a zantir lama ka mu nu ka angkati athudana chuan raipur ang hlebok chulai chau chu in suk na rem chang ani awangin abula chuan ka ngak dewa kapi inom ve emni ti in kan bia a min chang hau lo min chang lo mei po ni lovin hoi po aron hoilet ei lo katong chu haider lui po tum se tu ma kan bula chuan an om ve lova thom dang la om hek lo ngeru tak chung chuan kapi kan ti le rama ain sumol mo lai chu atop ta chuta atong chuang lo na in ading luaya anuam lo ka ti letling ta zo khop mai athil suk lai chu asu zo man po in ka shelo aham khom sok soka ron le hoi chuang lo chuan akal ta deya hril hai takin ka in renga khoi room ma apan tareng reng lo hospital thlang ram hnuai lam chu apan ta chuta laudu to big lo chuan ka en renga muang changin ram hnuai thim lama chuan alut ta de meni chu launa chuan miron man thuta kan omna room lama chuan katlan phei ngal von ka tholop lopa kamur sung thei
kanu te nu pa chuan thil zia min lo zot vata ka thil va mu chan chin chu ka hrila ka hlauna ala re chuang lo patia chu anui suka mi hring ani chu heng lai vela ko sa mi ang vak lo aniang atiliam puata ma se kai chuan mi hring pa ngai ani po karing me lo abul naya ko omlai atang to khan engtine mu hian boruak anei deuh chur khowar don lama chuan ka lo ching ve seka nau tapria chuan ka har chiang hle mai nau te chu doctor min hril angin anu le pa chuan an lo boi pui meka atam zui vak lem lo meng reng chung chuan le lam hoi chuan ka lo om renga pate an mam pui mi hil lo chu ati je e a hlaw le om ro pui si ti in anui kur kura amu thil hlan chuan eng thil lo om nge ni an lo ton ni kanu te thung chuan keipo ka hlaw ve a khatiang jing dar thum vela lo in en kur te chu he hospital hi a hranga niang chua vat ka du alo ti a ka har to sa wang chuan ka thau hluaya engi anu te ka ti hluaya imu hi la mutia ti in an nu pa chuan an nui ringot nau te tapria khan ka har dei to in soi kha ka hriman vek ka ti chuan nu te chuan an pa chu amel raka ente i mei chamu kha kor hring a ha iti tiro ati chuan ka lo bungau ni chin do dar thum vel khan ke ma chi en kamenga tu ver dar thalang pona son mei chia pakhat dingin miron en renga a mel chu ka mu fe thelo na in kor hring a ngei ti chu ka hre thei amak lutuk ka va mu khan ka tha wa min man tlat le ngal i pate ya ka soi hara kan va hoile chuan alo om to mi alova ti in an thil lo soi mek om zia chu min hril fi a kha ka ti reng kha pate naktu ka chu adil me ang u ka tingal thuaya ani la chuan indoi em me a mi ang lo vak vel bak vanishu ka jung don ti in min chua san dei nute nen chuan kan omanom thei to thlot lo tu varlam chu kan mel sek ringot mu nei lau si mu lawangai tha chuang si lovin khuwa kan ngak war ani ber atu zinga na som kal hne na chuan kan chua thei hun tur chu kalo zot vata pate chu omse min ngei le don dam doi leya a chu lai takani awangin chu chans chu bo pel katum hau lo nar chuan ka hrechi alo arei don lova ma se nak tuk chuan in la chu ka ring lo ti in min changa kanu te chuan arul rulo ngut tu chu azot tatol mai dam doi in bul vela hian zan re vak vel thin mei chia helayan hatok emo an omem ati tatopa azot chu kalo lom hle nar chuan lo ve enga tinge boina in nem ni ti in thatakin lo chang ve meya ma se kanu te nen chuan kan in mela kan ngai a thalo tel engma nu lo ve kan tiral ve taringota zan ni vel han re le chu ka pe lo tak zet to chun lama chuan chu nu chu mu tumin dam do in che vela chuan ka te ya tul hlei lova chuan ka chua pa a ma se ka beidong mihring mu turan tam lova chung lai vela ko sa chu ni se ka mu ngei ka ring ka patia chu kholama nau pon le tul dang la turina ho zuka kanu te nen chau chuan ni le ngin kan oma ti dang vot thin ma ila atopa chuan amak tiro ti in khanu a buk khan kan lut le nge thin tlai lama chuan pate chu ron kir le a nute tui tamna ti ang reng chu aron keng nual mai ma pu chu i lau si a naktu ka chuan i lo vo ho thei to rengang naute a har salu tukri chuang le nem fiam thati tak deuh chuan min ti a ka chak tho rualin nute chu ka khongai bok si ka du lo ve a ka hlau po ni em lo amak ve em alom voina po khanu kha ka zong char mule mu tur om lo reng ka lo ti zuta pate an min ti el pa a thlashang te chun enga lo zon vak ati chuan inin om ka ti tuara an nu pa chuan mila nu izuya chu ta kan Eiffel chuan ka hupur em zan chu alo thleng le to kanu te chu nu te tui om na tur chu kan ei lui tir de bura naute a khungai thlak em awang chuan ama po chuan thanem angai phian zana chuan kei chu ka chuak ngam to der lo tula po tir chi ka ni to lo naute chu am hil bara a har lau takin kan ti sura nu ta chuak mangbok si lo zan chu arei du mange pate chuan in lama la chuan an ngak lel to ro pu me si a ho min ti chak zo vek a ula chu a phur atanga ven ero chu angai viawang ati a naute u hi nung ve tak mei la abok si hi anirova
anau thar chu alo ngak lel ve hle ni turani a u chan chin vel se kan nui lai chuan nurse chu aron luta damdoi ei tur le tul dang te chu aron ti sok soka doctor in har sabna hran anei lo chuan nak tu ka po chu atheng ati chu a in hota tui kha tem tal a om to em ti pa in kan utei hute chu aron sor dewa nutei chuan o tlem chu aron tran ma se avar pap lowati a ani chuan in chu athei karing khamin hute tui tran tir kha nek tir ngei turani kha o naute ta na tha a in chu don le don lo chu zinga karon hril liang chu ati le zunga min chu asanta a chu ave le chuan yes kalo ti man mo a kanu tei te nu pa chu an lo nui tho zan masalama kamut chu te lu nen kamut la chu a chuak hau lova naute chu nu te kan nek tir zo chuan am hi le ngal te ya kanu tei te nu pa po naute mu thil lai chu in an mu hil ve a keima chau chuan kameng takar mai zan lai pel to a keila chu ka hartel telamati mai turani tuk vet dat halanga chuan puan hlap kazar phui tlat to wangin tlemin ka thla chu amuang deuh na a lau mi alo chu kani chuang lo eng thom ma ka hrelowa atlai zel box si nen muthil lui tumin kamit chu ka chinga thil dang dei chu ka ngai to lui ngara ngai to na kil khatai ro khanu a in suk lai pom bor lui chunga ram hnoi thim lama kalliam ta chut kha aom reng thau chutia ka thian te nen kan thil ti tum kan lo seilok to te ka ngai to lui ngar lai chuan kan omna pon lama chuan ke pen thlap thom ka heta a ka hria so lo chuan ke ni lo dam lo dang pani bak an lovin ka hria ma se ke ni chu naw nei na kan ni a kan omna lam chu a sang de ya nurse le doctor ti lo chu helama chuan tu man ron kal ngai lem lo doi le eti lo chuan in beng kang me wen kan ngai thale ta a ke pen ri chu aron nai zela kan room kong ka chu kalpelin akal tlang ta a ka tho huai mai ma se re ni lo chu ke pen ri chu aron let le a chiang em in ron ri phei le ta thlapa thode de pa ka ngai thak ring lai chuan kan room kong ka zona tak mai chuan atop ta chat me ni chu ta zet chuan puan chuan ka in lukhu pa ka changam to lo ke pen ri chu a om to lova kong ka ki kemo kong ka hong re po a om chuang lo ke chu ka nu te khumbula khumru ka chuan kamu a ka pate chu khumruak dang va fal ve de hle ka chuan amu thung in lukhup chunga minute nga vel ka ngai thlak ring lai chuan naute chu war em in ron tap ta chiam maya tho lo thei ani ta lo chuta ka in khu na honga naute ka en chu ka phujok thei hial naute piang lim ma nela tol son thei me lo kha ani si a anu nu te zona tui takamu ni si kha anu khup zon vela alo zuk mu de ni chu pothatu an omaniang ti chu karil ruwa aron ngal anu po chu ron har vatin naute lo dan chu makati thuron sei ve ngal ka thau thuaya naute chu la in ka han pom ri a atap warlu tuk po zia ta deu kong kalam chu khan hoi shama thataka keima ngein ka kal thlap kha ani si a alo in hong kaw deuh ti ka va mu chuan he ka ti thata kanu te chuan enga ti le ta nge nang hi dik lo reng i thlan luam le ngal thil hriat inei le to mi a ti in ngai that lo mel se chum mi ron ena sei mei ngai na po thlo chuan ka hoi kwal deuh ruka kanu te chuan khoi nu te ka lo pe chinang ti in no te chu milak saka an pa chu ka kau ngal bok pate po chu aron harve a har le to no mo ka va mu tui vele tinu anu chung no te chu aron thleka engma soilo ve en ngai ka lo en ngur chu nu te chuan miron enin ma puiso adik lo reng engma sei bok si lo ati sapa pate chuan I thamo ti in miron soya anui vura ma se ka mela mu chuan ka uang lo ti a thiam ve ta niang anui reng tabik lo enge ni a nangmi pani hi min ti hlau thong lom le ati le a keipo ka pate ron tho ta ka chuan ka thla amuang ve ta dewa amak lutuk kha ke pen ri kha kong ka zona hian atopa chuan kong ka so nar chu nu khan ka kal thathlapa ma se ti son alo in honga ti in no telo dan le ke pen ri ka hriat te chu chip chiar tak chuan ka soi ta veka pate mai po uang ta vak bik lo nu te chuan oi no te chu aron pot son ani nge yang nak tuk chuan chu ange ngei turania alo ti vat pate chuan dam do in hi chu enge mo hi a om du ti hi ani shima
helai phei chu are ina falro puisi a om vereng mai ma se doi lutuk lo turania pathian ring tu te kan ni a arin na tlem thlak lutuk ti in company chuan min la nui rama kanu te chuan arin na tam ber mu hil te hek che alo ti leta ke chu kalo nui le vur to muthil le chu kan tum to lo theva thil te in kan ti talu ama pate chuan no te chu la in kan thamua na nge ti na pom lu a thom dang eng ma kan threzui to lem lo chu tiang ngo chuan khuwa chu kan var le tange nge a ma zan mu that theilo nen lu ana bur to zinga chuan chu in ringin kan in siam lok dewa man chop tur thil ti lo chu kan khung fel vek to doctor chu alo kal har ka ti khop mai dar ko vela chuan nurse pakhat nen chuan anon lut ve tange nge a nau te chu endik le thlapa nutei po in har samne anei lo bok nen min chuatir chu arem ti talova kalom na chu sang takani ringot chuana le kha vel pate an aboi pula chuan nutei nen chuan kan lo in pe fel diam to nau te chu kapu a pate ron let le nu chuan damdo in chu kan chu asanta a kan hona tur motor chu kan kholoma tanga minron hroi tur ani awangin pona chuan kan lo nga ka kan sir dewa chuan tuk in lama chuak ve tho ni om tak hi an thu ve a kum upalam to ni in nupa an ni mel an bula chuan vakalin kawa beluama an lo fel le ngal chua hlan ka ngak lu tuka kan ti zeu chu an pa jok chuan an nuam lo bok ani tro damdoi in hi chu ke ni helai a hian kan voi ni lu na ani to a akhoyat thlak thin si a ati a kapu ta chuan thil engemaw an hriat ve takin zo phong mei chu ka du khop mai kan ti le hret nu chuan pu inom chungin engemaw thil dang lam hriat in nei thinem ka ti ta topa chu vele en po min en lem lo chuan anui suka e hriat in ei ve em ni a ti in kanau pok chu aron thlek dewa anui vur bok kangoi deya ama vek chuan nau in ne ni mo ko hring hanu kha in mu ve em ni ati tamaya chu vele o engtin nge ihriata in mu ve em ni ka ti deuh chula ma se chu pa upalam to chuan tun tuma chuan mulove kan om masak jok khanania ka fanu naw nei karon om puya tin a chan chin an soi ka hreboka ati chura ka hre chiang chak ta hle meya kapu engtin nge a chan chin chu an soya min lo hril ve ti in ka thut nai sowa kapu chuan mi soi ka hriat ve thawania namdang nu pakhat hi nikum lam khan he hospital a hian rai chu in athiani ome naw otak me ani antile ngala aboral nu khan he damdo in a naw ne ron onga piang te mu a hian a in larin ati boy ta fo me antia athik ni miang ka ti mai han oi lo ngot do nila ke ni po khan kan tong ve tlat meya ka fanu phei chu thisen a hlo na sabok nen a boy phalek lekalom ati tameya avan mak thlasang hi an lo om tak takane hi tro pu kalau ti hu a kapu chuan ma se he hospital a thokte chuan an zep tlata soi hi an du vak lovantia atile chura ke chu kalau bungau ngawa rang taking kan te telam chu kapana ka thuria chu rem lo chuan ka varhil chong ngal sara ani po chuan makalau ti khop mai kan khu a kan om nu chuan eng ma hria zui kan nei to ngai lova mu manglama tak ngel po khanu kha ka mungai to lo ma se kan te nen chuan kha hospital a khan engwang ma om kan du to lo bura a hlovin kan lau lur to ani ber keini lo po midang naw nei turo om an lo om ve zelanga ka tharau kha engtin tak che chun zom zelang mo atop ta ola ka channel lo thlir tu te ka o ngai thla ka hrom mai theya e kar ni thum ve lai chu hitlang khosik nein ka o pui thakop me tuna po hianin ka hnar aping angrenga ma se thon tui da regular ka du ve to boxi a chu wang chuanin a dam thalo chung le hitlang chung karon record ni de khamin hriat sak ula ale pe ka chuanin gandam thato anga o te po hriat anom to tura ngaila tin ka channel lo la subscribe lo te khani min subscribe sak ula a thei pe jom min lo share sak ula he channel kal tlang hian thon thu ron ti chho chun jom zel kan tum don nia